October ni khat mamo ro pui ber chu huso pin mi ti faila ti chuan ka fayang misil faila ti chuan vur a in ka varang sam samnga pakhat chang sari kan zinga pathian ngai sakna dika har thar na hi kan mamo te zinga lian perle man mo thlak ber chu ani he thil zon hi kan nama saber ani turani pathianin kan chunga mal somna vur adu lo wang nilavin keima ni lam hi dong tura kanin peilo wang zokin lalpa mal somna dong turin chanhem ngai takin kan bai ngei turani he leya nu le paten an fa te hna thil pek tha te pek an chaka in kan pa wana mi chuan a hna dil tu te hna a thlarau thiang lim pek chu achak zoka ma se pathianin amal somna min vur atiam te a thlen fam kim theinan sual puan te in ngai tlom te sima chanhem ngai taka tongtrai chu keini lo ti mak mo ani har thar na hi tongtrai chan na atang chaw bei sei the ani mi puiten pathian thlarau thiang him an tlak sam veu lai hian thu han soipo tu theilawa ma se thlarau thil ti theina in thinlung a khoi aro chuan thu soi chu ra chu lovin a om lawang pathian thu zirtir na te hmanga kai hruai le a thlarau in puan chuan atang dun chuan in khom ho te hna chia le thahriat na fim nei tirin nun tong lutak a nei tira hu hang hrisel tak nein an hong le don ani man lai huna puan zar khai tu te khan tongtrai na pathian buan omzia an hria a thlarau surtir na po an tong tareng ani kha ma se khang hun te kha liam ta a khang mi te mun lu turin tu te nge lo ding chuk ton engtin nge chuan lo omze la hian ni don pathian hne na piang thar an ni em van biak buka nakal mek hre turin kan tho harem nge kan tho har ma hian min thong tho tur thil engemaw tak lo thlen kan hak zok ko ran pum pui har thar hi kan bei sem ni chu hun chu engtika ma a thleng thei ngai don lo ko ran chunga hian piang thar lo mi tu te emo an oma chung mi te chu chanhem ngai taka tongtrai na an tel ve ngai lova ma ni mi mal ngei hian na a chuan kan lut turani tong tlem deuh zokin tongtrai ero kan ngor turani